Ole hei va in chu engemon na tu la wangin Serhmun lam kan pana tuna hian Serhmun kan thleng dawn hnaia hei an kawng a nuam lo khawp mai a an kawng te a tha tawk lo hle mai a camera pawh ka keng chen a sa deuh mai theia min lo hre thiam ula khua a nuam lo bawk sai chhum a zing chuai mai a hnaṭul thil ti tur a kal kan ni awangin engemawni han vlog bih chianna hun lutuk kha chu kan nei lo mai theia amaerawh chu thei ang angin an khawdin hmun te enge an khua engzat nge la awm a engwanga helai khua hi rauh san nge ni tih te kha kan rawn zir chiang dawn ani tih kha min lo thlir sak hrang turin kan lian cheuh a chuan thlir tu te min lo like a min lo subscribe turin kan ngen tak meuh meuh cheu ani tih kha a hmasain kan sawi hmasa duh ani chu ole tunah hian hei Serhmunah chuan kan lut chu ani deuh ta mai a helai vel phei hi a hma chuan khawawmna khua mihring awmna mihring chenna ni thin awm tak mai ni a masei a ram ta thup mai a an khawmi ta tan chuan a lung len thlak dawn em em mai helai chhak tlang hi field ani a an field hlui thin akinah bih chianna belh chianna hun te kan nei nih chuanin kan rawn ti lang tho turah ngaila ti hian kan tlan phei zela engemawni hnaṭul ani awangin kan sawi ang khan chip chiar lutuk chuan video hi kan rawn siam hman dawn lo tih kha min lo hriat sak ula kan sawi hmasa duh bawk ani chu hei helai te pawh an khaw step thin ni awm tak mai ni ti hian a ram ruih mai a khilai khian in chual a dinga chenna nge ka chiang lova in ram tawh an la thriah lo tih te sawi ang khan Serhmun hi Dampa Tiger Reserve chhunga rinlu ani tak awangin an khawmipui tam zawk hian tunen an chhuah san tawh a sang an chhuah san nawl pui hi sang ni sawm pariat tu sawm pakua vel kha ni a mi tlem te te an la chhuak ve lova in sawm vel ni awm ani chu lai hian an la cheng ve tang ani a an tan ei bar zon leh lak luh pawh har vel turah kan ngai a an fak awm kan ti ret ling khawp mai a ti hian kan thleng phei a pudu awmate in middle school teacher thin pension pudu awmate in lam kan pan dawn a ani hian min lo welcome dawn ni awm ani a ti hian kan pan thla vel a pudu awmate in a chhak lam mual te khi in tlem chu la awm ve ani chuti chuan pudu awmatein kan lut ta hei mizo pa tap chhak ngei mai a thingpui an han in theia lawm awm hle mai a chuanin hei helai in hmuh hi field ani a an field hlui thin kha ni a ti hian a ram ruih mai a hnim vek mai a inkhel chu sawi lo mihring tan pawn kal har sa ang ti tur khawpin a hnim ta a lung len thlak lamah te pawh kal lek lek a ka voi khat kal mani mahse lung ti leng ve ruih thei ni khua khawlian pa ngai tak ni thin heti an ram ruih mai an hmuh hian lung te pawh a leng ve rum ani ti hian hei kan kal chho zel lai hi khi lai te khi chu mi cheng an la awm ni awm tak ani a helai vel hi a la awm ate tuna khua la awm ate chen deuh na lai chu ani a helai in ding hi inkhar khup mai hei helai chu an la awm nge a helai in ding pakhat zawk hi lehlam mi hi la inkhar khup mai hei hi an rauh san an la thriah lo nge ni ka chiang chia bik lova hei tala chuan a in kala mahsela an feh san te pawh ani ve theia hei motor chhia hlui tawh ni awm tak ani a heng te pawh an lo ding a hian a khaw chhung kan pan chho zel dawn ani an lo thlir zel dawn ani a hian kan han kal chho zel a
hmun hma vel a pawh hi khawnnuam tak thin tur ani hei khawnnuam tak ani thin nge yang a nuam khawp mai a hmun hma vel pawh a thengthaw nuam a ngaw an hnaih bawk a tlai mai hrim hrim a hi he khua hi a nuam hle ani chuanin helai hi ni china kan chawlhna pudium ate in bul vel kha ni hei an vok vel ni tur ani lai hi ani a kan lut ri lovanga kan kal tlang chho zelang khi lam muala khian an hol hlui te pawh a awma an in chavanga chuan hei hi pudium ate in kan tih deuh kha china thingpui te kan in na kha kan thlen hlima min lo welcome tu te kha an ni ani hi middle school teacher pension ani a chuan soituang khan dampatai go reserve chhunga rin luan ni tlaka wangin an khua ah hian an khua hi aram ti ta anin son chhuaka compensate te lain ma sela hei mi tlem te an la om ve tanga an tan hian ei bar zon te pawh har hle in a rin oma an la om ve tang te pawh in an fak om let ling ka te hei helai vela hian in a la om ve zela mihring chianna tunan chian mek na helai chhak tanga te kan pan chho zelanga a hmun hma vela pawh hi cheng an tam tok lova cheng mipuin an tam hne tok lo wang hianin aram rui mai a awm viau ani hetiang khawlian ve tak pangai ni thin kha mi tlem te na enkol ni hei helai hian hol hlui chu ni a ti hian hei a chung te pawh hi thriah then ni awm tak ani a ti hian so a bang te pawh an lo vu thriat thren tawh ni hall lian tak pangai ve tak kha ti hian rauh san an nih tak hnuah chuanin a mumal ta lo hle mai a chhungah te han lut chin dawn nila hei tui hawk te a tlinga a hmun hma a remin a nawm te lul nen a lung chhiat thla khawp mai a saitawng han serhmun hi Taitesena khua thin Taitesena khua a thina khua ngei mai sakaina sehna khua kha a hun top a hmanna a wanglai te pawh neng chu thlenga hmanna kha ani a mizo hnam te tan chuan khawpawh mawh tak mai ani a hetia an ram ti ta mai hi keimah a mimal rilru tak phei chuan sarkar ah pawh hi kadem rum mai te kan te ve ka ui khawp mai a hum hal tlak khaw tha tak khaw pawimawh tak ni tur kha ti hian an ram ti ta mai a tuna mi cheng te tan pon har satna tam takan om chawa an lua zel thei ngem ti te rilru kal thui hle mai helai te pawh hei in hmun hlui vek ni tur ani a chuan saw lama sa tuna cheng an lo oma chuan serhmun chu kan chhuah san ta a ti hian bung hmun lam kan pan phei le dawna an tlan phei le tai a tlai mai thelai vel boruak hrim a hi a dik em mai hei an hmun hma vel pawh nuam a han thlir a thengthaw nuam em mai han len va tlangval thalai tan pon han right nan vel pon duh thu sam ani tent han kaia zan han riam mai nan te pon duh thu sam ani helai hmun hma vel hi an nuam dangdai khawp mai chuan hei bung hmun chu kan lo thleng le ta a bung hmun khaw chung tuna heng an tlan le dawn ni a bung hmun pawh hi khawlian pangai tak serhmun dot chiami khania khi khua chu lo lang ta ut mai a inik zat vel chiangin ni kan chiang lova ka lo en hmasa lo bawk nen an khua hi khawte zok an ni bik lova bung hmun pawh hi serhmun atang te pawh hian an pem phei ni awm ani khatia dampatai gar reserve a an khuan rin luh ta ka khan helai vel te hi serhmun atanga pem phei te awmna an ti a hei helai khawton tir phei vel te hi ti hian an khua hrim a hi saitawng khan serhmun lamin an lo belh bawk nen khawte tak an ni lova an khua anuama kawngpui pon nei tha a electric ah te pon buai lo tura ngaila an mani hrim hi ala zawa hi lampang hi a boruak hrim pawh nuam em a
chhun re lai tak akal kan nia wangin mihring hi an re deva thingtlang mi te chu kunna thoka ei zong te kan lo ni deuh tlang pui awang hian khua chhungah mihring hmuh tur an tam lo helai hi an field ani bung hmun field hei field pawn nei tha dap dap hle mai khua chhungah kawngpui bulah an nei ani tlai vel practice dawn pawn kal zung pawh awsam dawn hleiin a lang a chuan bung hmun khua chhung chu kan tlan zel a hei in leh lo pawh tha khawp mai a khua in to del tak an ni tih pawh a hriat a tihian a kawng chung lamah kan tlan chhawa hei naupang school bang ni awm tak ani lo awm nia ania mai khawthlang lam hi kuwa huana ei zawng kan ni deuh tlangpui a hei kuwa pawh a lo tam ve khawp mai an khua chhungah te an ram lam hrim hrimah pawh nichina kan vlog na tawhna te pawh khan in hmu anga tihian an khua internal road ah kan tlan chho zel a hei in rel lai te in leh lo pawn nei tha khua in to del tak an ni tih a lang chiang reng mai bung hmun hi hei Serhmun in kal dawn ani chuan kawrte ah in rawn chhuka kawrte tangin bung hmun hi in thlenga bung hmun piah kha Serhmun ani a Taitesena thlan te pawh awm a kan tlawh hman ta lo ani a soiang khan hnaṭuala kal kan ni wangin chip chiar lutuk khan kan rawn vlog hman lova hun awl remchang lai kan la a tihian thei ang angin kan rawn vlog ve chauh kha ni a thlir tu te pawn min lo hre thiam ula kinah hman ro tha zawk te nen hun remchangah kan la kalanga Taitesena sakaina sehna te a thlan te tiang khan kan rawn la tlawh turah ngaila tun kan video ah chuan kan rawn chip chiar lutuk hman lo ani tih kha min lo hriat sak ula khati zawng kha tun kan video chu ni please like and subscribe